Awle tun tum chu thil dang deuh hlek ka rawn ti dawn a, hmeichhe pakhat tanpui ngai a tawhsual tawh avanga HIV kai nia insawi a nia, a khawngaihthlak awm khawp mai ti hian a rawn sawi a, mi pakhatin tanpui thei in awm chuan khawngaihin comment lamah tanpui hram teh u, tun lawkah ka dawn a ni tiin a rawn sawi a, he thil hi nimin tlai zan lamah khan ka hmu a, ka hmuh tirh khanin min ber a kheih chiang hle. Mi pakhat pa nena a inbiakna ni awm tak tih hian a rawn tarlang a, min lo tihsak ta em le? Engkhang nge aw? Ih maw, pasal nei lai ka nia, dawrah ka thawk a, ka hnathawhna pa nen kan che sual a, ani pawh nupui nei lai a nia, ih maw, ka hnathawhna pa chuan HIV a kai a, ka in test ve nghal a, ka lo kai ve a, ih maw, ka buaina chu maw, kan pa in min ring ropui si a, ka hrilh ngam si lo, hrilh ila, min then bakah a beidawng vek dawn si a, ka rilru hah lutuk. Thla khat ka muhil tawh lo, min post tawp rawh, thawraw min pe thei an awm chuan ka lawm viau ang, silent in ka lo chhiar ang a rawn ti a, tap lai emoji a rawn dah a, intihhlum mai ka duh ania tiin message a hnutchhiah a. A khawngaihthlak awm rualin a fimkhur lo deuh niin a lang a, pasal nei lai leh nupui nei lai ve ve an nia. A hnathawhna pa nen lo induiin lo inhmangaih viau mah se la, nupui pasal nei tawh a ni tih inhre reng chungin an mu dun a ni awm sia. He lai tak hi a hmeichhe thiam lohna a ni a, a mipa pawh hi a thiam bik lo a ni. A mipa pawh hianin pasal nei lai a ni tih a hria emaw a hre lo emaw pawh a ni maithei a. A hnathawhna pa chuanin a lo hre kher lo anih chuanin nula angin a en dawn a, pasal a neih thu hi a hnathawhna pa hi a hrilh lo anih hmel a, a lo hrilh maithei bawk a. A hmeichhia zawk hianin a hnathawhna pa chu a hrilh lo anih chuanin a hmeichhe thiam lo bur hi a ni dawn a, mipa in a hrilh loh avanga a chetsual pui ta a ni thei dawn a ni. Chutiang ni lo a mipa in a hre lawk sa vek anih chuanin a mipa pawh hi a thiam bik hauh lo ang le. A hmeichhia hianin nupui nei lai ni tih a hre sa reng awm sia, nupui a neih thu te pawh a sawi lang vek sia, mipa pawh hi a nupui lakah a ui reh der chu a nia, a nupui pawh HIV a kai lo ang tih pawh a sawi thei lo a ni. He thil kher kherah hi chuanin han fak chiamna tur an awm ve ve loin ka hria, a chhan chu nupui pasal nei ve ve tawn nia. Fan lo nei tawh emaw, la nei lo emaw pawh ni se, nupui pasal nei tawh an nia. An nun an ulukin rinawm takin an nupui pasal te tan an rinawm tur a nia. A pasal laka a rinawm lohna rah a seng der chu ni sia, a khawngaihthlak awm leh ling zawk hial a ni. Eng pawh chu ni sela, mitin mai hianin vanduai palh tawk vek thei kan ni a, tumah hi han indem em em leh han inhmusit em em tur kan awm hran lo a ni. Thurawn tha tak tak pe tur nei kha chuanin in pe mawlh mawlh dawn nia, a khawngaihthlak awm reuh em mai. Kan chunga thleng vek thei a nia. Mahni intihlum duhna rilru a neih lohna turin i tawngtai sak mawlh mawlh ang u, thurawn te i pe ang u. Thenkhat comment dan leh an thurawn pek dan thenkhat te lo tarlang ila. Nula nunah hian lungawi ta se tiang hi a tawk lo tur sual rah hi chu a nun rawng sin aw. Hetah chuan tanpui dilna in rawn post sak duh suh, ka hmuhsitna leh ka hmuh hniamna a ni lo. Tumah in an tanpui duh dawn chuang lo. Chuai chuan counselling centre pan zawk rawh se. Hetah chuan a rilru natna bak a hmu dawn lo tih hi ka sawi ve duh mai mai. Chuan a tawp nan huaisen takin a pasal chu hrilh tawp se a tha a ni ber mai, a khawngaih tlak awm khawp mai. Vawikhat tih leh mai se HIV hrik kha denghlum rawh se. Tiin pakhatin a rawn sawi a, pasal nei lai leh nghal, chutah mipa zawk pawh nupui nei lai tho an va rap thlak ve mawle, an thil tih dik lo chu an seng dawn mek a nih hmel pawi khawp mai. HIV kai lo ta se rilru hahna a nei dawn miah lo tihna a nia. Nakin zelah pawh an la hmang nawn lo ang tih a sawi thei miah lo. Chung lamin a hurherh man a pe a ni mai. A pawi hnuah kan inchhir chawk a nia. Sual thup hian sual lian zawk a hring tih a ni em kha? Nichina mi pakhat pa comment na kha ngaihtuahna ti thui khawp mai. HIV kha kai lo ta se, nupui pasal a nei lai reng pawh khanin an thawhna pa nen khanin an hmang nawn fo mai thei bawk. Lehlam kawng taka ngaihtuah chuanin Pathian hianin thil tha lo hi chu a rulh let nanin thil tha lo vekin a rulh let thin a. Chu thil tha lo chu a chungah hianin Pathianin a pasal laka a rinawm loh fo vangin a hrem te pawh a ni maithei a ni. Kan thil tihsual ang rah zel kan seng si a, lehlam kawng zawng tak chuanin a khawngaihthlak rualin. A demawm takzet a ni. Pasal nei lai renga mi pa lo ngaizawnga lo mutpui reng reng. Pathian laka helna a ni. A pasal laka hel hmang a ni der bawk. Kum hlui thlah zan leh kum thar tuka hal puah hal chungchangah Pu Challianthanga'n ti hian a rawn sawi a, Khawn takin ngaihtuah ang u. Kum 2023 thlah zan leh kum thar kum 2024 lawmna hal puah leh hal mawi kha kan awmna atangin Aizawl veng pali vel a lang thei a, a pui hle mai. Pui miah miah tak a ni. AK, kan awmna veng pawh zen khuin a buaiin min buah a ni ber e. Ka rei, a va turu chum chum ve le. Ka hriat suah loh chuan sorkar chuan a khap ngei a, mahse khap loh nen thuhmun a ni. FB lamah leh WhatsApp lama post hrang hranga a lan danin Aizawl veng tin maiah kan hal khaw chum chum mai niin a lang a. Sorkar chuan a khap hneh lo hle mai. Rev. Doctor Valalhngaka khan halpuah leh halmawi hi ngaihmawh em em thin a, ngaihmawh awm tak a ni reng a. Hritlang, asthma, lung tha lo, hritlang leh natna hrang hrang vei te tan a tha lo em a ni. Mak ang reng deuh chu kan zawhte pawhin awm ngaihna a hre lo a, a phi cheng a, kan inchhungah a tlan kual char char mai nia mawle. Pollution Control Board lam te hian eng angin nge an ngaih aw? Medical lama thawk ho thlir dan hi eng nge niang aw? Do mah ila. Do in awmzia a nei dawn chuang lo tiin an do buai peih lo zawk nge? Hmanah kha chuan sorkar khan a khap a, mipuiin kan zawm tha hle a. Khami kum khat chuan sorkar thu kha mipuiin kan zawm dual mai a, thawmri bengchheng awm lem loin a reh duk mai a nih kha. A thil rawn sawi hi thil tha tak tak leh ngaihtuahna thi thui tak tak te an nia. Mahse, chutih rualin halpuah leh halmawi hi thil thleng zen zen a ni lo a, he hun reilo te darkar khat ang vel lek hi chu mipuite damlo enkawl lai nei leh hriselna lama chak vak lo te pawh An hriatthiam hram hram a ngai thin dawn a ni. A chhan chu he halmawi leh halpuah hi chu kum tinin vawi hnih khat hi chu a thleng eng ngei ziah thin a. Lo sawisel chiam leh lo do vak kha a awmzia a awm lem lo a ni. A chhan chu celebration a ni a, kum khata vawi hnih khat thleng chauh a ni a. Do viau pawh ni se, a hmingin sawi lo aiah an do thu an sawi ve a ni mai. An deuh khat chuanin an khap a, mipuiin an zawm tha hle a tih lai khi Covid boruak lai kha a nih hmel a. Covid boruak lai kha chuanin halmawi leh halpuah han hal chiam kha chu a tih chi lem lo a ni. Covid boruak lai tih loah chuanin kum tin halpuah leh halmawi hi hmuh tur a awm thin a. A ziaktupa hianin zpm hi a do titih deuh hianin a rawn ziak tlat mai a, han do viauna hman pawh a la awm lo a ni. A chhan chu kum a thar ve dawn dek dek chauh a, kum thar ni hnih thum pawh kan la hmang lem lo chu a nia. Kei chu kan kum thar lawm dan hian Pathian a tih lawm ka ring lem lo. Thenkhat chuan hetiang hian ngaihdan kan nei leh mai thei. Sawisel tur hriat loh thlak mah mah deuh a ni. Kan kum thar hman dan hal pawh vang mai maiin Pathian a lawm lohna chhan tur a awm lo ang. Kum thar hmang thei tura damna leh hriselna min pek avanga kum thar kan lawmna hal pawh hal mawi kan hal avang hianin Pathian a lawm lohna chhan tur pakhat mah a awmin a rinawm lo a ni. Pathian chuanin a lawm zawk viau mai thei zawk a ni. Han chhiar chhunzawm chak leh hram ang, thil thleng zen zen a ni lo a, a awm ve tho alawm le tiin Khun takin han ngaihtuah teh u, mihring selna khawih pawi thei zawnga kum thar lawm hi tha tha kan ti em? Kan ram boruak thianghlim tak hi ti bawlhhlawh zawnga kum thar lawm hi a tha kan ti chiah em aw? Pathian khawngaihna changa kum 2024 kum tawp te kan thleng chho thei a nih chuan sorkar thar hian khauh zawkin khap se, mipui pawhin zawm hram hram ila ka va ti em tiin a rawn post a ni. A thil rawn sawi hi chu a tha viau mai a, mahse mipui tam zawk hi chuanin an zawm kher lo mai thei bawk. A chhan chu kum khata celebration vawi khat thleng thin ang a nia.